tun truma kanen hole tur chu American horror thriller film kumsang ni sompariata anti chua open 24 hours tinia atop thlengin milo thlir sakle theu don nia kan video min lo hlut sak thin tu te chunga kan lo me Mary chu 24 hour guest station a thok turin alo in ziak lut me ka forma jail tang thina ni le ni lo zona chu o tin a thai lang tlat mai guest station nei tupa etan an zo chian chuan zep nei hau lovin a changa a BIALPA a hala wangin jail tang chhuak hlim hlol ani thu soi engpo ni se e chuan chhor alo du thawa mirinom tak nia angai wangani e chuan zanina tangin I thok tan nga lang atia Mary chuan zandar soma tanga jingda ru thleng tho chu poiti na anei hran lo mundanga tuman an hnuai thok turin an chhor du lo thlatatin ni a chua san hnu chuan ano pan lai thian Debbie in kara alo ngak renga Mary chuan hlim takin na thara nei thu chu an hril vela in lampanin anin khal chhuak ta ni an hathona tur gas station hi an khua tangin a hla tham ve hle a reife an tlan hnu chuan Mary chu apartment a awathla anun bul tran that tumin a phur ve hle ma se bedroom an hon chuan a BIALPA hlui James a hmu thuta bedroom a chuan nula pakhat alo soi same kani Mary chuan a thil hmu chu arap em a James chuan nula chu a chek sia mai lau thong takin bedroom kong khar chu a khara adam doi ai ngal wat abula chuan officer Tommy jail atanga chhuak leilo kani laia anung chang endik tu alo ding renga bedroom anen chuan tu ma a hmu box silo Mary hian thil musualin a BIALPA hlui kha alo mule thina ni Tommy chuan tranpui angai pon midanga biak zung theinan phone lei turin atia ril rubuai thut le thil musual chang nei thin ani bok nen Mary chuan a hna hmu thar chung chang kha a hril ve a Tommy chuan kain thareng don chenia midang mit hmua film khur hle ang che ti na chhuat san chumini chuan Debbie nen in hmuturin a chhuaka paka a nga lai chuan a BIALPA hlui bok kha hmulein ral khata tangin alo thlir renga aron pan ta chat mai chuti lai chuan Debbie ron thlengin a phu deuh zoka a thil hmu sual bok alo ni le thilai pain Mary chuan adin mun that lo tel thu a soi luama Debbie chuan police te hna soi chuak lo turati in mi adana huna anda a hlawani Debbie vek chuan tong thlamuanin engma hlo tur inei to hleinem James chu zela ala tang rengalom atilea Mary ina a ho hnu chuan officer Tommy an aron khola ina phone man thei anei to wangin aron lan reng angai to don lo thu an hriat chuan alom hle chumi hnu lok chuan a phone chu rilein nu pakhat hian ka fanu thilai engma tilovin ien liama keipon I thilai kalo thlir ve ang aron ti tamai Mary chuan hlau thong takin phone ada wata a landline thrui chu a pot phoi ngal Debbie in zana a hna thona tura kal turin aron hruaya khom dana tang chuan rua asur don nina lang Mary hian hlau thon rukna hengemaw tak anaya a BIALPA in mi a tha dona piangin raindrops ti hla a play thin chu a soi chuak nge Debbie chuan itan ka reng dona lom tia lo tong thlamuanin an thlen hnu chuan rua aron sur zuya a hna thona tur ain fia pui hnu chuan etan hun rei tak alo chhor to Bobby nen anin hmel hriat zui Bobby chuan case register khoidan le customers te lo don son dan tur an hril thuaka Mary nen chuan in mang tha in ngai tha takin a thian nu chuan a chhuwa sana kara alu hnu chuan pona mi pakhat tubo keng hian alo en rengani Ameizial khu ti chuak turin tukver an honga chu vele alua aron chubur maile ni khoshelova omin Debbie chu a hnuk chuaka
heti lai hian dor chhunga Bobby chuan ho tumin Mary chabi alo pe fel chia a chhuah hnu chuan Mary ti tur thelo chu dora chuan a vei kual ruk ruka mi pakhat khan uluk takin alo thli thlai ti reng a hrelo Mary chuan dor hnung lama lukar omna te chu a fang kuala chumi hnu chuan Mizo turin pawna chhuak misual pa kha a hnung loka alo ding toa dora bel chu ronrin alut ngal vata chuti lai chuan tuemo dor chhunga chuan anom ve tlat mai ngai thalo taka om lai chuan phone ronrin nu pakhatin dorin hon hun chung chu aron zota ada hnu lok chuan lo rilein aron betu thau khan azona ngai boka zot le voithum aring le hnu chuan khanu bok khan Mary hun kal to soin phone ada ngal vata lau thon nain aron man tanta aril rubuaina chhuaka ngain damdoya ei lea dor hnung lama thoma shele tatlat mase aven chuan tuma anlo omlova azun lai chuan a customer masaber tur truck aron ding luau mai driver chu chukin dora amamo alam hnu chuan registera Mary chu an chai fiam vela akal san hnu chuan a credit card ala thai ngil zui pek tumin atlan chuak ngala ru asur na sate mawangin au ding zongang lo atlan liam chiat tin a BIALPA a hal tak niom tak chuan alvut vutin aron pana ahnunga mi pakhat ron lang thutin alo hnek thuai mai Bobby lo niin etan Mary ngai vena let le turin alo tia in thiam lo takin a hliam a boi pui sakngal chumi hnu chuan ti chhun zomin truck driver chungchang kha an soya an regular customer ani ti Bobby chuan hrilin anin kom ngai phian mai Bobby chuan in thlashung takin a BIALPA hlui chungchang azota Mary chuan engkim zep nei hau lovina hril James hi tual tha manglar tak niin NULA somni pangalai alo that toa alaka adam chuak bik chu heiwang hian in thiam lo na tam taka nei pha James ami zia a hriat chhuah dan a soi lea nikhat chu in a thleng chiatin basement atang chuan rim danglam taka hria a enfia turin a chuk thlangal tuilo tling pumin meiche ruang a hmu boka chuti lai chuan James san aron hmua midanga hril vei chuan a chungte zong tha avo zui huneng mo chen chu a tong chuangam lo pha chumi hnu chuan mi a tha lai te chu a en lui tir thin ani ma se a in sum zo reng to bik lo James muthil lai chu in chu a hala a BIALPA chu hal nanin Mary ban kan hliam na po ala ser nge ma se James chu maktak main adam chuaka jela atang zui ta ni hemi hnu hian Mary chu aril ru buain a thil mute chu alem le atak po a hrang thei to lova Bobby chuan engma heta hlo thon tur om lo tia tong thlamon vein a ho san le a chhuah hnu lok chuan tleirol pahni an ron lut hlola Bobby kha atlan thui main a motor alo cheve chia bok tleirol pahni ten an thil leiman an pek lai chuan phone a ron ria raindrops ti hlang e mai chu aron in play zui Bobby an a motor an check vel lai chuan mi pakhat khan tubawin aron chhutlu topa heti lai hian Mary chu dora tanga chuakin tleirol thil ron leite khan bathroom a tuyalu thu an lo hrila a enfia hnu chuan toilet check lein Debbie driving license alo om tlat mai makti taka a en reng lai chuan chuta komota tangin thisen aron luang chuak pura hlau thong taka en rengin James a tha to meiche pakhat abula aron lawak zui trap chungin tha kani lai khan engwangin nge engma tilova min lo thlir reng atia Mary chu in hupin kamit vai mai ani ati hnu chuan athil hmu te kha an bo le ta duak mai banga tangin kutin aron man le sha ma chumi hnu chuan ron har chuakin bathroom chu a chhuah san ngal
Dora alu le nu chuan officer Tommy kha lo oma Mary en diktura local ani ven reng ka ngai lo ativin lura Tommy chuan bathroom a alu san chumi nu lok chuan customer anei le a anen chian nak chuan abial pahlui James alo ni reng mai Mary chuan kamit vai mai ani hi atia chuta James san beng thuain atak ngei kani e alo ti ve thung midang ka thalai ngoi ringin ilo en thina keimang chia sualini kanuniti chiat veka wangin zanin hian mi ka thatlai ilo thlir lenga chumi nuwa ka that ve nga langche ati tariap mai Mary chu mai mi ching wangin atakani lo atilea amen nu chuan mei che pakhat gas la turin alo ngak rengto chuta chu nu chuan dorin hon hun chung chu azota Mary chuan thinrim takin ahma ron phone reng tu kha iniem atia Tommy ron kalin chu nu chuan a chuasan meiche pakhatin aron khol boy reng thu kha asoi choka Tommy chuan engkim atira min shil vek tawng chetin a ho santani hemi nu lok hian pona kar chu adin rei to ema wangin ava en fia win sila thisenin munom ti takin ien thin ti alo in ziak kal mai dora hlauthong taka lut lein 911 call atuma ponan en chuan kar kha alom to reng lo amit vai bok ani le ringa ma se angai thalo chuan dor hnung lam kha awa check le lokar omna light an on nak chuan achian nu Debbie le Bobby te kha chera phuar bein an lo oma tlan let le ngalin meiche pakhat nen khan anin tok hlol mai 911 call an tum le chuan line alawin kat vek toa chunu chuan nula thalak ron phor chuakin Mary chu avot chora phona ron be boi tu kha ama nge hi ni thalak ami kha afanu ni in James atha to te zingami alonia afanu kumsom pariat mi lek thina chuan Mary hi adem le ahlau ema wangin Mary chuan engtin ma chang lovin atlan chia chemte nen aron beizui athut be nu chuan vi atuma chuti lai tak chuan Tomian aron kap hlum man ma se chanchin lom om lo tak ashil zuya an khua chu ruale thlipuin anuaina sat ema wangin power supply achia jel tang tam tak an tlan chhuak bok chung zinga chuan James po atel ve thu asoya anin biak mol lai chuan Tommy chu mi pakhatin aron chhutlu top maile abial pahlui James lo ni in Mary po atubo ken lai chuan availet ve topa aron har chuale chuan dor hnung lama midang ada na khan phuar bein alo om ve ran mai James lo langin tubo shol zet mai aron hnuk luta min phat sanawanga thil thleng tur hi lo enang che ala ti zui Tomia lua chuan nataka hlapin athi ma chu achu chora chumi nu chuan Debbie lama pan le Mary nena min mangai thu isoi phot chuan ichia nun na hi kazwa sakang che atia Mary chuan khur zoin a mangai thu ashil ma se Debbie lu chu sarangin a khu thuta tho theilawa siamin athat ta thawane chumi nu chuan Bobby taksa petrol alai ngeka a haldon chia tin a customer masaber truck kha aron dinga a credit card thaihil lam tura local ani truck driver James san a boy puilai chuan Mary chu alo tal chuak thaya Bobby mui tuamna a phel hnuin lokara shotgun om thu alo shil akalna a chut chiat nu chuan silai chu la chuakin amu athun ngala heti lai hian truck driver khan in chunga thisen pervel chu alo hmuwa 911 a call wat Mary chuan Bobby chhuwa zalenin
silai nen James alo kir hun an lo chang dun rana truck driver ngai thalo chu dor hnunga aron kal ve a James an ashoka tak alo vit sia Marin silai lo met puakin truck driver zok akap thal topa chuata driver ruang lo let ngat an hmu chuan a khur ngal zoi Bobby an silai lak sakin amu athun le ngala dora an lu dun chia chu James an light aron ti thim veka police aron la thleng zui chhuak tuma an kal lai chuan James an Bobby aron votlu topa Mary chu alo biru ngal vat abiru rei thei don lo tin hriain pawna atlan chhuaka police in pistola lo tinin Mary chuan thil thlen dan mangang takin a soi kara an lu dun hnu chuan James shotgun nen aron lang thuta police officer lu a thlawdar ngal vek Mary chu a hmaya thisen kai vek chungin karata a chhuaka atlan chezui ngal ani num zel hnu chuan in hluito tak pakhata aluta suadur chuin in thati ratum reng lo James ron thleng velein tuma a hmulawa a chhuak tur chu Marin alo vochor mai atlan chiat le hnu chuan motor phardin atuma a hlo chham chiang hle du thlan tura nei lo tin hriain dor chunga khan a inkal khuma dor hnung lama office a bok khan a tlan lut le Suzuki shewnal tak chu uluk takin a en renga James an kongkha ron ti chiain office kongka a chu chele Mary chuan Suzuki nen lo chang ranin anor chil zuya truck driver phone ri an hria chuan apan trok James chuan hliam na tak atura Suzuki ataksa burwa chu harsati takin ala chhuak Marin 911 adai lai chuan James an alo en renga a hmangai thu shilin a chat thlazui ta ne Mary chawlu tuk chu alo mu hila aron har chhuah hnu chuan James a ruang hmu tur alo om to lawa aril ru chu sheom viau ma se adam chhuah thei awangin a thodeu huai ani Mary chuan na Thar nei toin beauty parlor a hmun alo ti fai me ka dar thalanga chuan James a hmel ni awm tak aron lang thut mai